Ju Katrina Sodin hi September ni 26 kum 1981 ah Minnesota ah lo piang a. Grand Fork, North Dakota atanga mel zahnia hla khawlian lo takah khawsaiin a sei lian a. Hmeichhe harh vang leh hlim thei tak niin a chhungte nen pawh an inlaichinna a that bakah school kal te chu nuam a ti thin hle a. Mi harsa zawk te chanpui nuam a tiin mi harsa zawk te chanpuina kawngah pawh volunteer in a thawh hlawk thin hle a. Tharum thawhna tuartu te pawh a veiin a pui bawk thin a ni. College kai rual a lo nih ve takah chuan University of North Dakota, Grand Fork ah chuan admission a hmu ve ta hlauh mai a. College a kal ve tur chu a phur in an college ah chuan Gamma Phi Beta sorority a zawm a, part time hna pahnih a thawk a. Grand Fork Columbia Mall a Victoria Secret leh zan lam bar ah waitress hna a thawk a ni. Ngaihzawng Chris neiin thian pawh a ngah hle a, zirna lamah lah a tluang hle bawk a, a nun chu ama tawkah a hlim a ni. November ni 22 kum 2003 inrinni chawhnu lamah chuan ni danga a tih thin dan pangaiin Drew chuan Victoria Secret ah chuan a hna a thawk mawlh mawlh a. Tlai darli velah a shift chu zovin a dawr nghahna atanga hle lo te Marshall Fields an tia chuan purse thar lei turin a rilru ruahman a. Purse a lei zawhah a thawhna bar lamah chuan tlang nghal mai chu a rilru ka ni. Chutia a purse te a lei zawh hnu tlai dar nga velah chuan a thawhna bar ah chuan a inlan a hun tawh dawn avangin a bialpa Chris chu call pahin parking lot a a car dahna lamah chuan a kal a, a mood a fuh hmelin a awki pawh a thaw veng hle a. Mahse minute sawm vel an inbiak hnu chuan Ju chuan awle awle a tih mawl mawl lai chuan thawk leh khatah phone chu a tawp ta hmuk mai a. Chris chuan inbiak laklawh laiin Ju chuan phone call a dah ngai lo tih hriat avangin network a tha lo vang a. A that hunah a rawn call leh mai ang tiin Ju lo call leh hun chu a nghak ta ran a. Mahse darkar khat hnuah pawh chuan call a la dawng ta chuang lo va. Chris chuan a hna lamah a buai aniang tiin Ju-i lo call hun chu a ngaichang a. Darkar thum hnuah chuan Drew hnen atang chuan phone call a dawng ta a. Mahse, Drew chu a tawng lo va. Phone hmaia eng emaw khawng ri keuh keuh ri ni awm tak bak chu hriat a nei lo a ni. Chris chuan Drew chu be mah se a tawng lo va. Mahse, phone hmaia thil inkhawng ri keuh keuh a la awm reng avang chuan a rilru nuam lo chuan Drew nu Linda chu call in Linda chuan a pasal Dwi pa ni bawk Alan chu call in an fanu thawhna bar nena a awmna a inhlat lo bawk a, Drew chu lo va thli thlai turin a hrilh ta a. Hetia Linda in Chris a phone call a lak thu takna chhan pawh Drew hi hmeichhe lang tlang tak mai a awm dan tur leh a thil tih tur pawh rin lawk thiam theih tak mai a ni a, inbiak laklawh laia phone call a tawp pawhin call let lovin a awm ngai loh vang a ni. Alan chuan bar ah Drew chu hnathawk turin a inlan lo tih a hriat chuan a rilruah hlauhthawnna lian tak neiin a thawhna mall lamah chuan a inkhalh phei a. Parking lot ah chuan Drew car chu a lo awm reng mai a, mahse a car a dah ziahna ah chuan a lo awm lova, hmun dangah daih car chu a lo in park tihna a ni. Car chu Alan chuan an bih chiang a, driver thutna kawngkhar lam a inkalh laiin passenger thutna lam kawngkhar erawh a lo inkalh miah lo thung a. Mall a Jui thil lei ni awm tak te chu car hunna bulah chuan lo darh niaiin Alan-a thin ti phu dawt tu chem paia thisen kai chu a hmu leh nghal ta zat bawk a. Thil awm dan a dik tawh miau loh vangin Linda chuan police ah a fanu chu mi bo angin a lo report tawh bawk a. Chempaia thisen kai Alana'n a hmu leh chiah phei chu thil thleng thei zawng zawng ngaihtuahin a rilru chi ai chu ben daih hram hram a tum a. Police call ve leh nghalin a fanu car dinna bula Chempaia thisen kai a hmuh thu chu a report ta a ni. A rang lamin police lam an lo thleng a, tih ngai leh finfiahna te chu an la khawm zung zung a. Police ten an tih tur an tih zawh a an kal hnuah pawh chuan car bulah chuan Alan chu a la ding reng a, a fanu chu a lo let leh beiseina a neih vang a ni. Mahse, rei ngial Drew chu nghak mahse lo let tih reng a nei thei lo va. Drew bo thu chuan chanchinbu mite beng a verin TV ah leh chanchinbu ah te chuan an chhuah chei chuai a. Drew bo chungchang chuan an khua leh a chheh vel chu a tuam hneh hle a ni. An college a sorority member dangte chuan Drew chanchin theh darh lamah chuan thahnem an ngaiin amah lo hmutu an awm leh awm loh te chu an chhui zui reng a. Thuneitu sang lam te be pawpin an thiannu chu dama hmuh a nih theih nan theihtawp an lo chhuah ve a ni. Hei mai bakah hian Minnesota leh North Dakota mipuite chu Drew zawng turin an thawk chhuak a, mi bo lehkha te pawh an tar chei chuai bawk a. Drew zawnna tan leh khawvel zau zawkah a chanchin chu theh darh a nih theih nan Find Drew tih website chu an siam a. A hmel lan dan te, a pianzia leh a bo laia a thawmhnaw hak te chu tih lan a ni a. Mipuite mai bakah a thiante, a chhungte leh thuneitute thleng chuan duh mai pawh chu beidawn an tum lo va. Thuneitute chuan Drew phone company chu be pawpin Krista nena an inbiak hnuhnun ber atanga darkar thum hnua call rawn kal kha khawi atanga call chhuah nge a nih hriat theih an inbeisei a ni. An beisei ang ngeiin Drew bo atanga ni thumna chuan police te chuan phone call chu khawi atanga rawn kal nge tih chu an hre thei ta a. Crookston, Minnesota bula tower chuan phone hman chhuah a nih lai khan phone signal chu a lo man a. A awmzia chu helai bul bawrah hian phone call kha hman chhuah a ni tihna a ni a. Tichuan hetiang lai bul bawr vel hi police te chuan an enfiah ta nghal a. Mak tak maiin Jui pheikhawk khing an hmu ta nawlh mai a. Chempaia thisen kai leh pheikhawk khing an hmuh chang hian Jui chungah chuan thil tha lo tak a thleng tih chu hai rual a ni ta lo va. A ruk tak chuan hnuchhuitute chuan Drew chu dama an hmuh leh pawh an inbeisei tawh lo a ni. Hetih lai hi North Dakota chuan khawvawh zual lai tak a ni a. Vur tlak lai a ni na chung hian khawtlang mipuite chuan tlawmngaih chhawiin kut kawr lum leh mawza bun lumin khawvawt tak karah chuan Drew zawng tur chuan an pen chhuak a. Mita hmutu nia insawi pakhat chu lo pen chhuakin Drew Boni khan mipa kum upa tawh lam pakhat chu a car khalh sakin mall a parking lot ah chuan a hun sak niin a sawi a. Police te hriat thiam loh chu Drew khan a car kha park na thin bik nei si a Boni khan engvanga a park ngai lohna park nge a ni tih chu a ni a. Mipa kum upa tawh lam pakhat chu a car khalh sakin mall a parking lot ah chuan a hun sak niin a sawi a. Police a hriat thiam loh chu Drew khan a car kha park na thin bik nei si a bo ni khan engvanga a park ngai lohna park nge a ni tih chu a ni a. He mipa kum upa tawh lam an hmuh hian Drew chu thiam taka bumin a thangah a awh tir a nih te chu an ring ta rum rum a. Tichuan, hnuchhuitute chuan Crookston, Minnesota huam chhunga hmeichhe khuaikhem leh zuiruk hriat police-in an lo man tawh te ho chu an thli thlai ta a. Drui bo hmaa hetiang ang thu buai nei te pawh chhui an ni a. Tichuan, December ni khat a rawn inher chhuah chuan hnuchhuitute chuan rinhlelh pakhat an nei ta a. Kum sawmnga upa Alfonso Rodriguez Junior hmeichhe khuaikhem thubuai vawi engemaw zah lo nei tawh a ni a. A thubuai neih san zawng hi level ang zawnga teiin level thi laia sang a ni tawh a ni. Kum sangkhat zakua sawmsarih pali-ah hmeichhe pahnih a pawng sual avangin man a ni a. Kum sangkhat zakua 75 ah heng hmeichhia te a pawng sual avang hian kum 15 chhung lungin tang tura a chung thu rel a ni a. Kum sangkhat zakua 79 ah sex offender program atanga chhuah zalen a ni a. Kum khat hnu lawk kum sangkhat zakua 80 ah chuan hmeichhe pakhat chu chema vitin a ruk bo a tum leh a. Hei vang hian kum 23 chhung lungin atang tura a chung thu rel a ni a. Tanin atanga a chhuah hnuah hetiang deuh chiah hian pawi a khawih leh vangin lunginah bawk a hun a hmang leh a ni. Drui bo hma lawk May thla kum 23 ah khan tanin atanga chhuah tir a ni a. A chhuah hnu deuh lawkah Drew chu a chin hriat tur awm lovin a bo leh ta mai si a. Hnuchhuitute chuan Alfonso chu thu zawhfiah ngai hmasa ber niin an hre ta a ni. Police station lamah Alfonso chu lak a ni a. Juiboni khan Columbia Mall hnaihah a awm ngei thu a sawi a. Mahse, movie theatre ah Once Upon a Time in Mexico a en daih avangin Jui lakah pawh chuan pawi khawihna hun a awm loh hrim hrim thu a sawi a. A movie enna leh hemi hnaiha movie theatre ah te chuan Once Upon a Time in Mexico tih chu an chhuah reng reng lo tih an hre chhuak leh thuai a. Hmun dang daihah a awm nia a insawi chu finfiah tlak a ni ta lo va. Hnuchhuitute chuan khami nia a awmna dik tak chu an hre chhuak thei ta a. A debit card transaction history a a lan danin Juibo hun lai vel khan Columbia Mall chhunga ATM atang chuan chum hnih ngawt pawisa a la chhuak a. Hnuchhuitute chuan a car chu enfiah sak ve reng reng ang tiin a car an han dap chuan car hnung bungraw dahna chuan eng emaw bura sahbawn tui ni awm takah chuan chemte pakhat hi a lo inchiah a. A hma khan parking lot ah chempai an lo chhar tawh bawk a nih kha. Hei bakah hian motor hnung lam bangah te chuan thisen perna ni awm tak hmuh a ni a. Hnuchhuitute chuan Alfonso leh Juibona chuan inkungkaihna a neih ngei an ring a, an rinna ti nghet turin Jui pheikhawk khing ni awm tak chu an chhar leh ta chiah bawk a ni. Heng an thil chhar te forensic test neih tur atana an thawn hla hian Alfonso chu hren rih a ni ta a. April ni 17 kum 2004 a rawn inher chhuak a, vur chhah tak tak te chu an lo tuiril tan tawh a, khua pawh a nuam chho tawh hle a. Jui nu Linda chuan phone call dawngin Minnesota a high school pakhat hnung lama command center atangin a lo ni a. Anni chuan Lindai hnenah chuan a fanu chungchangah biak an duh thu an sawi a. Linda chuan eng thil nge an sawipui dawn tih chu ring thiam ve nghal maiin a zamin a tawt nghal up up mai a. An kohna hmun a va thlen chuan a lo rin lawk ang ngeiin a fanu chin hriat tur awm lova bo ta hmak ngei mai kha tuiluan kawrah a ruang chhar a lo ni a. A ruang lo awm dan ringawt pawh hian lainat a hlawhin a rapthlak an ti hlawm hle a ni. Thawmhnaw chanve chauh inbelin a kut pahnih chu a hnung lamah phuar be a ni a, rawng taka pawng sual a nih bakah a nghawngah chuan chema zaina hliam inche nga leh chanve laia thukah a awm bawk a, a nghawng chu shopping bag hrui hian a lo inve tlat bawk a, thuneitute chuan beih a nih lai hian a lu chu shopping bag khum tir a nih an ring a, a phone chu a ruang bulah hian hmuh a ni bawk a ni. Autopsy nei a nih chuan medical examiner te chuan a thih chhan dik tak an hre thei lo va, a chhan pawh hliamna tak tak a nei a, thihpui tham thil pathum a awm thei niin an sawi a, pakhatna chuan a nghawnga zaina vang kha a ni a, a dawh leh ah chuan thaw thei lova siam emaw boruak tlak chham vang a ni thei bawk a. A tawp berah chuan a nghawnga hrui invalh vang leh a hliam leh khawvawh avang te chuan zawi muangin a thi a ni thei bawk tiin an sawi a. A hliam avanga che sawn thei si lo, khawvawt turu bawk si, engmah ti thei chuang si lova zawi muanga a thi tur ngaihtuah hian a lainat awm tak zet a ni. A ruangah hian mipa sam zai leh la zai ama ta ni lo hmu a ni a. He mipa sam zai leh la zai te hi enfiah tura thawn nghal niin kar hnih hnuah chuan engkim a chiang dawn ta. Jui thih chhan ber hriat ni lo mahse amah thattu chu tunge a nih hriat theihin a awm ta. Jui taksa a mipa sam zai leh la zai neitu chu tu dang ni lovin police ten an rinhlelh lai mek Alfonso Rodriguez ngei mai kha a lo ni a. A hmaa Alfonso car a pheikhawk khing an hmuh kha test result chuan Jui pheikhawk khing ngei a ni tih a ti chiang a. Chemtea pawh chuan Jui thisen hmuh niin motor hnunga thisen te pawh Jui dna nen a inmil thlap bawk a. Phat rual lovin finfiahna a tha tawk bawk a. Alfonso Rodriguez chu Ju Sojin thattu a ni tih a chiang ta. Rodriguez chu Ju Sojin thattu a rinhlelh thuah chuan man a ni ta a. Ju kha North Dakota atanga ruk bo a nih laiin state dang Minnesota-ah a ruang chhar a ni a. He pawikhawihna hian state ram inrina a pelh miau avangin federal crime a puan loh theih a ni lo va. Mahse hei hi pawikhawihtu tan chuan a dinhmun tiderthawng theitu a ni a. A chhan chu North Dakota leh Minnesota ram inrelbawl danah tualthattu tihhlum theihna dan a awm lo tlat a. Mahse, pawikhawihna in state inrina ramri kham a pel a, federal law a inrawlh chinah erawh federal law chuan tualthattu tihhlum theihna dan a nei ve tlat thung a ni. Alfonso Rodriguez Junior chu Drew Sojin rukbo, pawngsual leh rawng taka thah thubuai awrh tir a ni ta a. Gerard te chuan trial ah chuan finfiahna thahnem tawk tak an hmuhin an ngaithla a, prosecutor te thu lam chu an awn hlawm ang tih pawh a rinthiam theih mai awm e. August ni 30 kum 2006 ah chuan Rodriguez chu Ju Sojin a tha vangin thiam loh chan tir a ni a. September ni 22 kum 2006 ah jury te chuan thi tura hrem ni rawh se tiin court ah thu an thlen ta a. Tichuan, February kum 2007 ah Alfonso Rodriguez Junior chu US District Court Judge Ralph Erickson chuan thi turin a chung thu a rel sak ta a ni. Rodriguez chu Federal Prison, Terre Haute, Indiana-ah death row-ah awmin tihhlum a nih hun nghakin a nitin hun a chhiar thin a. Jui boral atanga kum 10 hnuah chuan a pawikhawih te chu a pawm ve ta hram a. Chuti chung chuan tihhlum a pumpelh nan court ah dilna a theh lut awl lo va, juror an thlan dan tih danglam a, a chung thu ngaihtuah that tur ten a ngiat thin a. Hetianga dilna a theh luh mawlh mawlh hnu September kum 2021 ah Federal Judge chuan Medical Examiner te testimony tan chhanin thi tura a chung thun rel sak tawh chu rel that ni rawh se tiin thuchhuah a siam ta rup mai a. Medical examiner te khan Jui thih chhan chu a chiang lo an tih miau vang kha a ni a. A dang lehah chuan Rodriguez lawyer chuan Rodriguez chuan a dam chhung hun tam zawk chu post traumatic stress avangin a buai tawh a. Rilru lama harsatna tawk pawi khawihtu thi tura hremna chu an ram dan bawhchhiatna a lo nih leh zel vang pakhat a ni. A chung thu hi ngaihtuah that leh tur a ti a ni a. Prosecutor te chuan thi tura a chung thu rel chu kaltlangpui turin hma an la mek zel bawk a. An inbeihnaah hian tu zawkin nge hnehna chang tih hi hriat theih a la ni lo va. Rodriguez-a chung thu an ngaihtuah that leh hunah a hriat dawn chauh a ni.